man lai hian ram noi pakhata nu fa ri thei tak hi an kho sa a thlasik wang lai tak ni in khwa avot hle a zan khat chu an kong khar chu tu emo hian ron ki kar karin nula chuan kong khar chu an hong vata Peter pakhat vot ti mel taka lo khur beu beu hi awa muta a Peter te chuan he ina cheng te hian Peter ri thei tak chunga hian khongai na chete tal in lan tir theyangem karil chamin ka chaw tak setani ati a nula chuan tereng mai kapi lo lu tro ati a in chunga shwai lutin thukbula a thutira tikhan in tilum thei te wang ti in mei chu a chom tha sau sawa chumi nuwa nu ber chu rongkal vele in Peter te chu puan sin tur aron pe a hei hi lo sin la ei tur kawasiam sakang che ati a re lo te aron kir levatin satui hang hi aron choi luta Peter te chu a ei tir ta a thila ei zo nuwa Peter te chuan an nu fa chu enin doi thiam ka ni in ring lovem ni nangma ni tina tur chewa ron kal ka ni mai the sin ati a nu ber chuan ni love doi thiami ni theilawang kumtam takheram noya hian kan lo cheng to a min hwal vel tu thing thli le leite hi kan hre chiangin an mani mang hian thil diklo a umnge omlo kan hre the ni nangpo doi thiam ni la chu engtin ni motak min hwal vel tu te hi an in thak dang lamanga lo oma nai ni ti kan hre to nge yang ati a nu berin hetianga Peter a chan zo rwal hian thok le khata Peter te chu ferry mel thataka arun in thak dang lama an hne na chuan nangni nu fa hi in fingin mi khongai na in nga tak setani chu wangin loman thatok tak ka pe nge yang cheu ati a nu ber chu enin relo te a ifanu hi lalfa pa fel tak nen in mangain an nei don ani ati a nula chunga chuan a doi tiang an lek ka nga mal asomta ani hunde chu kal ve zelin thlasik po ni puya arun in thaka ferry in alo soilok to ange khan ni khat chu nula te chenaram hnuaya lalfa pa hi arun teilu thlola kong bavin a in hu chun in takte kong khar chu an ki kar kara nula in kong khar aron hona an mitle mit a han in tong che chu ferry soilok ange in chople chilin anin mangai ngala he nula Belinda i tia an kau po hian tlangwal chu lalfa pa ni in lasi shilok na kha athling dikani ti a hre thiam hal thoya lalfa pa chu Belinda ma a thingthi in nupui atan an soma Belinda in alorem ti hnuwa lal in lama letin ropui takin anin nei ngalani mi zong zong chu an hlimin an lalram mau nu thar chu an lom hle a ma che lal nu ber lalfa pa nu shon ero alom ve haulo lalfa pa chu kaufalin a hauta a ram hnoya cheng mai engtin nge nupuya idu zo lal ina engtin nge a khot sakang kan khot sak dan lal te nun dana nun po athiam don emni ti in athin rim hle a an mau nu thar hi alom lo hle ani lal nu hi a chapavin mi khongai na anei haulafa ma se ani ero hi chuan ngai anein a dan chu lal te nun dan tura angai nget mek mai ani ni e an mau nu thar Belinda i nula fel le zoi oi tak chu hetiang lal ina hi chuan a khot sathiam kher lawang ni khat chu lal nu chuan chha hlo pakhat hi havin thingpui tui takin isiam thiam lawamo ivan ne em ve chhak ngal ro alo ti twara chha hlo chuan lal nu he thingpui hi lal fapatan liawa ka siama sin I du dan le adu dana in anglawa I thingpui tur ka wala le ange ati a lal nu chuan min hial reng su chhak ngal ro ati le a hetianga chha hlo te lal nu in avin pharvak vak lai hian Belinda chuan arukin chha hlo te chu alo hnem thina chha hlo chuan lal fanu Belinda ivan fel tak em helal rama mi puite hne na hian be seina thar min siam sakani nang le ipasal lal fapa frento laten lal thut thleng in lo huna chuan digna le khongai na in rau in re lang ti ka be sei tladani lal fapa pa lal ber history na dam lai kha angai hle mai ti a Belinda chuan chha hlo chu tui in tur pe in ani pon alo in khol khola Belinda chuan tikhan I thin rim are deu to em ti in adara abin sak thek theka lal nu che dan hi frento la chau po ni lovin lal khon bol te pon anning to hle a aro rel dan diglo tak te chu an khamin arukin an phun sep to ani khombolu pa te chu in mukhomin kan lal nu che dan hi arova tial tiala ani na hi kalsanin lal fapa frento la kuta ro rel na hi a hlan chhona hun to ani
lalnu hi kan thak ma le kan ta na tha ti na ani mai an ti a ma se an rin lo takin an thu soi te hi lalnu swal tak chuan alo sheru khia wa lal thu thlenga tanga min pai tha kan tuma mo an wangam zok ve shemna ka penge yang ati a anu rei vak lawa lal fa pa friend to la chu ral dau turin a chhuaka anu pui Belinda in phir mei cha le mi panau pang du om tak a shin lai pon an lal ram atanga hlataka a omani heti lai hian nau piang rom turin lal fanu Belinda i mal som tu ferry po kha arun kal ve le a phir te chu mal som na pe in thidang lam tak arsilem rangka chakmanga siam ape a naupang te sam an khoi a piang in lunglu an sam atanga aron tlak thin tur thu a soi bokani lalram mi pui te hriata lal ina nau piang chungchang puan chhuwa ani ma hian lal nu swal tak chuan ro manna thalo tak alo siam ve mek boka Belinda tui in tura doi tui polin Belinda in tui a in vele engma shelavin amu hil nga la thilmak danglam takte athleng ani ngot lo chuan kumkhwa atan amu hil hlen to don ani lalnu chuan ama chha hlo bik fantasy I chu tirin phir unaw te chu an pe a hemi te unaw hi tuipuya va pai ro helal ramatanga hlataka tuipui chuan lo len bo sela voi khatma kan hule to tur ani lo ati a lalnu thupe kangin chha hlo fantasy chuan naute te chu la in bom te takte a ada a lal ramatanga hlataka longin a shwaya ti chuan tuipuya an oma turin Belinda fa te chu an hu chha ta ani tuifon te chuan bom te takte chu lenin lalram atanga hlatok taka a shwai thleng to a heti lai hian long khal tu John le a thui shwai te chu lendeng in tuipuya an ve meka an ma loka bom te takte tui chunga lo lang an mu chuan a chunga enge ti sha tumin tuya an zwang lut fata an be sei lo taka naute mel thadeu pani an mu chuan makhi an ti em a John ve thung chu alomin anupui ne na fa an nei theilo awangin naute chu fa anga la katuma anupui ne na honin an fa angin an la a chung ko lim le om tak an lo ni ta ani ti chuan hun te chu akal ve zela phir u naw te po nula le tangwal mel thataka an lo thang liana mei chha zok hi bela ti in an kawa ami pa zok hi petita ti in an kaw ve bok an unawa an chian cherry atenen lim taka in komin thenshan theipo an ni lovani heti chung jong hian belai te unaw chuan lal thisen kai lal fanu le lal fapa an ni ti an in thereng reng lo an khove chu hlimna le lom na hlirina khata ma se ni khat chu an unaw chuan John te nu pa ti an she phalau mai John chuan belai le petita te hi khoya tanga local nge an ni ti hi kangai to reng zela tuipuya naw sen pani han charri ngot mai chu amakiti ve thinem ti in anupui chu an zota John anupui chuan hunkal to an soi ngai lo kan fa te an ni to hi alo ti a an thu soi lo ngai thareng tu belai te u naw chuan an thu sha te chu makhi an ti em a chumini atanga ni tam takaliam hnuwa po an thu sha te chu atak tak ani lo be sein theinghil an tuma ma che an thei tlat lo atopa chuan an nu le pa te anga an lo en John te nu pa chu thil om zia zofia an tumta a petita chuan kapa bom te takte a min char tak em ni tuipuya le ngal an ti a John chuan ni e tuipuya in unaw hian ka char chewani ati a petita chuan kapa kan mangai lutuk cheu ma se khoi tanga local nge kan ni ti hi shat kan du ani engwanga tuipuya nu chari ngot nge kan ni a chan shat nge kan du ani ati a John nu pui chuan kan fa te in ni to alom kan mangai na hi in ta na tok lovem ni ngui takin alo ti a belai chuan anu chu kwa fatin kanu nang ni aya min mangai tu he khovela hian an omreng lo ma se han ngai thwa ve ma te nau sen pahni tuipuya nu chari ngot mai chu kanu le pa dik tak te chunga thil rap thak tak athleng ani nge yang ati a John chuan belai hian a soi dik cha ani kan fa te hian an nu le pa te chanchin an shat ma lo chu hadam takin an om thei to kher lawang alo ti a ti chuan an fa te nu le pa dik tak te zong chhuak turin ra manna an nu pa chuan an siam ta a lunga chhuak trep to ti a chuan an unawa an chian cherry a chu man mo takin lunga chuan a run chuang ve a petita chuan enge run ti ve don ram hlataka kangkal don sin alo ti a cherry a chuan katel lova thilpoi mo tak ti tura zin in tumamo in van swal tak
local ve zel don alo ti maka te chuan an ni pathum chu tuipui zau taka longmanga chhuakin kumtam tak liam ta a jonan note pahni a charna hmuna tak khan an vakal le ta a cheria chuan helai hmun atanga lalram nai ber chu le blanc lalram ani a chulai hmuna chuan kan kalma saphot to nimni in thi or le in sam atanga lunglu ron ta thlachin te atangin tu emotal chuan an lo hringe nge yang cheu ti a ti chuan cheria soi angin le blanc lalrama chuan an vakal ta a kumtam tak liam ta a khan phir u naw lal ina piang te chanchin hi lalnu chuan athup bautak ta ya wangin le annu ber lalfanu belindai chu alamu thil tlata wangin tu mai in belai le peti te u naw chu an lo shelavani kothlera an kallai chuan mi panau pang pakhathi chanpuin hetia an chanpui lai hian belai chuan asam chu an hui chawa chu vele lunglu te takte te aron tla a lalfanu belai sam atanga lunglu ron tla thla hi lalnu chhia hlo bik fantasy khan alo mufu hlawa rang takin lalnu shil turin akal ngala lalnu hne na chuan dot ka soilo kamit nge in ka mu ani anjinga mi pahni te so belindai fa te an ni nge yang ti a lalnu chuan annu angbokin angil nein midang te chanpui nuam an ti hle mai mo a tha e angil nei na chu an tlak chat pui don ani ti dan tur sia turo fantasy ati a fantasy chuan lal za om ka ti turte ka sia e ti in lal in chu a chwa san hala atu kalo thlen chuan belai te chan ho po thingpui inin dora an chola heti lai tak hian chhalo fantasy chu pitar re thei tak anga in chei danglamin chapchungin an ma ni chu aron pana an hne na chuan in zawai hian in ngil nein in huai sen hle ani ti kalo sia a ke pitar re thei tak hi min champui thei agem an ti a peti ta chuan te reng mai i thil du le mamo te chu han soi ta che alo ti fata fantasy chuan ka fa pa na takin adam lo me ka tui khur danglam tak pakhat atang chawa lo chuak tui a in chawin adam thei don ani in thi or lai le lunglu te kha ka mu hian doi lammal somna indong ti ka sia a chu wangin nangni chau hi beidon naram hnoi chunga tui khur tui va choi thei om chun in ni ka fa patan tui dam doi chu min lak saksham turin kang hin chawani ati a belai chuan tui khur tui la turin kan kal nge yang kanin thiame alo ti thwaya chumi nuwa fantasy in thil om dan lalnu an shil chuan lalnu chu alom hle a tuma beidun naram hnoi atangin an ron kir to ngai lo fantasy iti thalu tuke ati a ti chuan thian pathum te chu ram hnoi lampanin atuka an chhuak ngala ram hnoia thing te chu kang che hau si lau hian a alhlua a chu chuan khwa tilumin anni pathum pon sa anti em a andanga ravin an tui paisa po zo chep to ani thok le khata anma a tak sawa pakhathi ron tla hlom chokin peti ta chuan asakura changa chukin avachara tuyama mo ani ti a mu chuan an tui nei chun tlem te chu an tula sawa chu ron har chuak thwain an hne na chuan kanunna min chan him sakani in kaldu na tui khur kalkong ka ko huang cheu amai ro chu tui khur nei tu dragon so in hne nge angai thungang ati a savadang pakhat vaki hian run bel le in an vai chuan tui khur omna puka an lut ta a pukan thlen chuan vaki chuan dar thalang manga siam om pho le lukhum ape a dragon beiturin anin peita ani dragon beitura an vakal chuan churam sakol mel set fingvak lo boxi chu launa hian alo man ngala achan chu belaite dar thalang om pho a chuan ama thla langin dragon tam tak ama beiturin an ron kalani aringa ama thla ani ti ashereng renglo ti chuana in hervuta chaktakin chulai mun chu a chwa san ngala kirle tum to renglo dragon kalbau nuwa belaite pathum chu tuikhur omna lama an kal zela abulvel ha chuan tlangwal tam takte hi ni kho shelavin an lo oma belai chuan sawa chu zotin tutinge an ni anti a sawa chuan lalfa pa te le pasal tha he tuikhur tuilak tuma run kalte an ni a dragon khan alo doi china ni ati a sharia chuan hetiang hian kan hnu changot theilawang inematal kan ti angai ani ati a vaki chuan tuikhura tuikhan lei ula an ron har chuak le mayang alo ti a ti chuan vaki te soi angin pasal tha te le lalfa pa te chu an kai thau le feka belai te pathum chu lom thu shilin an mani kholam theu pan turin angki re ta ani belai chuan vaki chu bia in vaki du tak kan lo me
lo lang chuan he tuikhur omna po hi kan zong mu thei kher lawang tuna chuan Peter te fapa nunna po kan chan him sak thei do ne ati a vaki chuan Peter le a fapa a alo ti ha a peti ta chuan ithu soi omzia ka she thiam la ve alo ti ve thunga vaki pok chuan leblanc lal ina min shwai ro u he tuikhur tui hi lal fanu belindai taksa chunga theula chumi zo a thil engkim ka shil ve kang che u ati a tui chu bur te takte ala in an pathum chuan lal in lam an pan ngala vaki soi angin tui chu belindai taksa chunga an han the thet theta chu vele makteu mai lal fanu belindai chu arun har chhuak lol mai apa salfan to la chuan hlim tak hian alo be vata du tak kawan lom tak em tunge doi che ka she theilawa kumsom pasari chung zet imu hil to ani doi thiam chi sang sang ronin kai tho che katuma tu man ang kai tho theilo che ani ma se hei heng tle roi pathum te hian ang kai tho thei tlat loi si che a amakhle mai ti a belindai chan abula ding nula le tangwal te chu enin an thi or lai chu a mu fu chata lim tak hian ka fa te u an ti a apa salfan to le chuan kan fa te mu alo ti hu a ambula lo om vereng vaki chuan ni e in fa te an ni kha inu shon khan dal fanu belindai hi a hwa in a thik le a doi mangta ani ti in thil thlen dan zong zong kim chang takin a soita zar sara lai fa pa friend to la to na lal ber lo ni ta chu a thin rimin lal nu hlui chu shem nge ya du a ma se nu pui belindai chuan du tak ngai dam sham ro inu ani hi alo ti a lal chuan heng har sat na zong zong kan chunga a thlen nuwa po ka ngai da mangmo ati a chuta belai chu lo in rol fatin kapa kanu thu soi hi adikani tuna chuan tu ma in an ring to don lava he hi ani pon sha in mi rin hlo lo chu shemna na satak ani asin ati a lal chuan fa te chu kwa phong phong in tuna chuan kan fa te hi kan bola kum khwa in an to do ne ati a lal fa pa peti ta chuan kapa kumsom pasari chung zet min lo en kola min tuam hlom tu ram hlataka kan nu le pa te kha kan thlau thla theilawang an hne na kan let le nge yangai ni tuna hian kir ngal ram lo ma se intiknia emo chuan kan kir le nge yangai ni ati a belai pon kan chung te khan ngak hlel takin min lo thli reng to ang alo ti ve a lal le lal nu te chuan an she thiam ta a jona te nu pa hne na thu thonin an ni pon an fa te chanchin an lo shat chuan an nei zong zong kal sanin leblang klar rama chuan an ron pema ti chuan belai te u nau pon nu le pa pahni nein an thian du tak cheria te nen hlim takin an cheng hauta ani atuk ta